Bung 21 na Lal thinlung chu Lalpa kutah a awm a, tui luanna kawng angin a duh duhna a ti kawi thin. Mitin awm dan hi mahni mitah chuan a dik tih a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin. Inthawina aiin dik tak leh fel taka rorel chu Lalpa tan a pawmawm zawk. Mi indah chung leh rilru chapo te, mi suaksual khawnvar hi sual a ni. Mi taima ngaihtuahna chuan neih nunna lam chauh a pan a, mi thatchhia erawh chuan tlakchhamna lam chauh a pan a ni. Lei dawthei hmanga sum deh chhuah chu chhum thli chhem len chhem len ang a ni. A zawngtu chu thihna zawng a ni. Mi suaksualte nunrawnna chuan anmahni a hnawl bawk ang. Rorelna fel an duh loh avangin thiam lohna phurtu kawng chu a kawi em em mai a, mi thianghlim erawh chu a thil tih a ngil a ni. Hmeichhe inhau hmang tak nena inzau taka awm ai chuan inchung chhip kila awm a tha zawk. Mi suaksual rilru chuan thil tha lo a duh a, a thenawmten a mitah duhsakna an hmu lo. Hmuhsit ching mite hrema an awmin mi mawlte chuan an fin phah a, tin, mi fing chu zirtira a awmin hriatna a dawng thin. Mi fel chuan mi suaksual chhungkua te a ngaihtuah thin a, mi suaksual te an chhiatna tura thehthang bo an nih zia te. Mi rethei au thawma beng chhungawng chu ani pawh a avanga nimahsela ngaihthlak sak a ni bik lovang. A ruka thil pekin thin ur a ti reh a, puan hnuaia thil pekin thin ur nasa tak a ti dai. Rorel fel hi mi fel lawmna a ni a, khawlohna titu tan erawh chuan boralna a ni. Hriatna kawng ata kalbo chu mitthi awmkhawm zingah a chawl ang. Nawmsakna thlahlel chu mi rethei a ni ang a, wine leh hriak ngaina mi chu a hausa lovang. Mi suaksual chu mi fel tlanna an ni ang a, mi bum hmang chu mi dik tak tlanna. Hmeichhe an hmang leh phunchiar nena awm ai chuan thlaler rama awm a tha zawk. Mi fing awmnaah chuan ro leh hriak hlu tak a awm a, mi a erawh chuan an dawlh mai thin. Felna leh zahngaihna zuitute chuan nunna te, felna te, chawimawina te an hmu ang. Mifing chu mi chak khawpuiah a lawn a, chumia an rinpui ber chakna chu a lak thlak sak thin. Tupawh a ka leh a lei veng tha chuan manganna lakah a nunna a veng tha a ni. Mi chapo leh mi intivei chu a hming pawh hmusittua a ni. Inngaih ropui chapona in thil a ti thin. Mi dawng dah duhthusam chuan amah a ti hlum thin. A kutin hnathawh a duh lo avangin nileng a duham taka awh nei an awm a, mi fel erawh chuan a pe a, engmah a sum lo. Mi suaksual inthawina chu thil tenawm a ni a, rilru sual nena a rawn lak chu a va tenawm lehzual dawn em? Hretu der chu a boral anga, nimahsela hretu dik chuan tuma do dal lovin thu a sawi ang. Mi suaksualin a hmel a ti ruh a, mi fel erawh chuan a kawng a rel fel thin. Lalpa kalh zawnga hlawhtling finna te, hriatna te, remruatna te a awm lo. Sakawr chu Indonia tan buatsaih a ni a, hnehna erawh chu Lalpa ta a ni.